Zanda rukle achan verik don hi chuanin enge milenga inkhung chuan hemi park ka walk hi thlalhel em top maya da sari rukle chan vevel tang kal to da sari ri che patuna hian sol ni ania voin ni ni exam nge kan isolation po hi ka se chia to lo ni hian om zia nei lu tuk to lo wang hian ai zol thian te lama tanga zona ka don tam do me pakhat chu US a chuanin mi pu in thu noi lo lu to ka konga te po in konga te ke te po in la kal na sa tin ya ma ro chu I ka thlen thak tir ni kum July top thlen thak po khan mak ka ti do chu konga hian ke kal hi kan om ngai mang lo khop me a ke kal ni po hi a za thak trap te ka ti fiam thina ka thin te hne na po chuan motor hi an chelek na sak khop me mishinga hianin motor hian tam zo ko moti mai turani chumi awang tele chu zona min ron zo awang chuanin zir chiang ve re teng ka ti chu motor mishing population per capita nei danang zo hian kan en chota chuanin ka hriata ka chu US a hianin mi za zela mi somriat ang velin motor an nei ang zela ni ta chu India ne na chu chuan India chuanin mi za zela mi pahnih velin motor an nei anga chu nei ta chu te wang po chuanin enge pandemic ma hrim po hian social distancing hi chu a thasa thokhat enge kan omna Richmond Virginia te chuan chu enge ani dan phungsa kha lo ni hrim ta tia social distancing an ti le hu phe hi chu mishing muturian tlem le zuala ama pun tlem to manak lai amaro chu news vela te chuanin New York te ron tilanga le Chicago te mo Los Angeles te po ni mai thei khopui le zual mi pui bit tamna per square kilometer ang zonga mishing tamna lutuk khopui te an mi hloma wangin mi te po kalui lueng nan langa ni mai thea le New York te po hei voi thum voi livel vakal ve to ta London china po enge train chuan te le konga kalpon entinan Times Square te le mundanga kalpon vaira mang mai kai nek ve do loi loya chungte awang chuan US mun sang po hi khatiang tura ngaina omani mai thea mar chu hetia hei ka omna china te le US states ka zinna china chuan city lian ti lawa hi chuanin ke kal hi kan va thei khop nei soitong khanin ke kal po aza thlau rum trap tiang vela ni ya chumi ni wan chuanin hei no thir thinen ka shelo New York te po tun kar khat chung vel ka chuanin hospital atam no in na get pizza chin le ICU ventilator mo za mamo za te po tlem chocolate to ti governor khan in soya when press conference apo han chumi ni wan chuan hetlaya sotlai building poso motor park na mun ringa ni ta ti khan motor hian select na sa ti kha kan soi duwa chuan helai hi ka evening walk na mun ania soidong khan zandar ulet ve vela chun ina train ka chuak dakar khat vel ka kalkul thina kan university campus a hian chuan heng ho hi hostel kan ti mai niang chu kan hre thiam dan tur chuan te ani ta a PME so engineering block te so hetlai hmuna hian a hma kha chuanin alai taka hian piano an da thina a du hian in an va play mai thina chuan sotlai Altria theater ti hi Richmond kan thlen thlak tir khanin lada watanga en phei kha chuanin Muslim biakin amokati ma se lo ni lo na samya hemi concert te nawang chi te le play chi sang an nei na hmun lo nia milar ho rong kal thina entinan
tun hai te po khan Krista kar ti te le midang dang rongkal tu khan mani tlai han program an tar en sin lok angala la intarem tu naya local tour te kal ta chi lem lo ho kha o Krista kar kha Mars ni som hi pasari ni ya chuanin Mars ni re mi David Foster hi ke en cha kha khani aseng ai na om don talota chuanin khu ta khu me ni som paru ka po baby shark entinge anti don che ka selo ku drama ngi na show don nge chun Celtic women ti ho te pokun laring ka sia khang vel ka an show na ni zir lai tan chuanin atlom do big china ID muin concession ma maro chu pandemic ma zong kha chuanin en chi lem lo wa chuan evening walk na lampang lai na kal le so lai car shop nat lang dai chun chung ba ga chuanin motor an nei na sa ke nangkal na salowa TPL ma khanin personal space hi an ngai poimo le zuala antinan basa kan han chuan thinte train antinan Washington DC te hi training kan vakal zeu maya program kan le chang chuan antinan dakar ni thum dakar ni van ni ta ngai ria chau ni ta train han chuan te basa han chuan te India ma tang chuan in hei kan tot thang lu thuga enge in no mup tu rangai na do te hi lo maril ruwa kaltir pohan ma chu heng lai chuan lo ni lem lo mani hian kan thutlang puya seat pahni te lo om ta se ta chu pakhat te hian kan thutlang puya train a po basa po thudun tiang chiang vel te hin ti ve vak lo chumi wang te po chu na ni mai theya bus le hemi train a hian he chuan in enge mi hi an kal na salo boka soyang khan mani enge motoran chuan na sada wang te po ti theng chu chuan heng lai mun hi pandemic ma kha chuan in zirla ho hi an thudo thap zela zan ate tlaya te enge homework te le assignment le tiang ve la tul ti te po ni chu chuan personal space ka so chuan chumba ga chuan in I public transport a hian in antinan khopui New York ata chuan ni lutuk lowa kan ram anga te kan ram han tila kan omna state a zok te hi chuan in I bus te public transport ho a hian khopui chung a chuan in I tlema enge motor nei phalo ho ti teng ho hi kan chung tlang puya Virginia state a chuan midum ho hi ani do tlang puya kan chuan pui thin ho chu sapo an chung ve ngai lo ti ne an chung ve thawa ma ro chu motor nei lo ho hi public transport a chung chu kan ni mai ta ma chu New York ata chuan dan dang le ta motor parking te lo towa le khopui a lo turua park mai mi te rem lo wang public transport kan mang ve le na sata chunga wang chuan an yang chu tu na po New York ata chuan enge adar na sat na atir lama khan chan chu lo thei lo in mi kha enge public transport an chu na ngai bok nen moin chu hedia video kalak du wang hian in katlan lo ani meya chumi ni lo chuan tuna ka kalchin na ho zong hang atlan chaklu tuk lo in katlan kul thina pa katlan kul mai hi rem ka tia hei track sang oma wang hian tlema kil khor do azung ka kal du wak lo asan chu a re lu tu ka wang hian kan mel te min lo dang lam bok nen fin khur thil thua ka tia chuanin song lai building sang do pani te poso kan enge university hostel vek ani ta henglama chuan residential hall an ti me hostel an ti velo chuan in common mess kitchen an hi om ngai lo ta single room ani lo pon pahni ani lo pon mi pathum mi pali omna ang hian an siam tlang puya chauka te le sitting room le engkim
chom tel ngal veka tuna te po ke mai kom ta choka engkim ngal vek ta fridge te washing machine te dryer te dishwasher te le engkim chuan hei Sunday ka veng khom na thin biakin pakhat ania Holy and Trinity Church ni Anglican Church pastor hi pahnin oma mi pale pe sian nia chuan in thaka ti do chu sotlai enge wheelchair a kal thei mai turin tiang hin siam na sabok hei poimo inga ria wheelchair accessibility te hin ngai poimo heng lama chuan ramchang kang ti taka chuan in tlai mi hi Catholic biakin alo ni le heta po heng khom ve zo ka university enge kan hall changa nai awang hian chuan in amaro chu anh khom hi a rei theilu tuwa ka taimak nai na thlin talo Christmas le New Year live ver khanin ka kal zo a mu nom dang da awang khan ani khom da kha chuan he so ta phaison ka university campus ka hi chu ani vek me university campus traffic light asena mase ka kal lui non tho motor kalo lo mangin chuan da karchan vevel te ka kal zo nuwa tlai a sonin ka thutlang puya chuanin thlir kual vel thin mi kal san zo mani om phei zonin tu ma kan hmuai si lo a mihring hmu ve sim te in ruama kan ru ka hlau ber chu thona hi US po domestic flight here top chho na salu to international flight ka chu soi ngai lo sa nia ka program zo huna ho du huna ate hianin thona hona tur thi om lo ti ka lawa chu a virus le anat na lama ma po hianin karil rub lapeng na satunia tun din huna tak chuanin US a chuanin domestic flight ho hian la thok amaro chu 80 to 90% vel 70 to 80% vel zo kan yen chu hian thok to lo ti ni ta maro chu thale me atang phei chuanin chu po chu enge an titlem le zual don ti den soya chu bi ni man chuanin ka ru chu nuam lo ve da hleka I chu ti lai in enge India ram international flight le domestic flight an lo khar ve zel bok nen du huna ho thei lo hi ka hlo ber ani tun din huna chuan maro chu pathian zara ani lo tura ngai la chu te chuan ka ruwa a kap ve a aizola ma tanga thian te pon nge thaim chu ti khati ron ti pon soi du chung lem lo a thai pathian zara ei tur te kan lan de a na tia maro chu soi lem lo thina chu enge chu mi ho du hun an tia program zo huna kan ho hun tur enti nan June tha top amo July thatir ti velang an yen chu chung huna chuanin ho thei lo ka hlau moi theini o tiang te hi heng lai a chuanin heng pain hin wara chuan helai dor hibachi boxi ka kaltin lam khan nge ve thina mara chu tingai talu tuklo Japanese ho chuanin Christian pizza hi ei ve zewa chuan tlai ka thala khul na pakhat ani kala lang khoma chuan so abal top lai hi om ve tho heng lai ate po chuanin heng lai te hi kan ram buai ma kha chuanin zirlai ho hang out ve na enge cafe te le restaurant ne o ma wang hianin an tam ve heng lai ve la hianin thini na maro chu tu na chuanin kan om tamang lo ani hi nei na po se to lo khor tla ei tu chi sang dot ve dia heng lai bora te hian Thai te Chinese te le enge falafel Turkish ho dor neu ne chuan tlai hi Sunday a
inkhom na om thin bok Grace Theatre tia hian chuanin sotlai building ho so kan omna lo ni le mai ta tuna hian dar sari le achan ve vel ni to khuala eng thang reng moi ni chol ni nia 19 degrees vel ania kwa alum lo khop mai April thatop ni to si chuan ni to si a chuan nge April tha atan chu ti tu zo nge moni chuan hei heng dor te po hin khara me ro din hon len tu mani hi chuan hetlai Chinese dor hi ei ve zel zel tui chiam lo chuan hetlai a dor le chia thai dor a hian thian nu emi te nu fa ron zing khan kan neia thak tui khop mai chuanin kan veng kan omna ka omna no thleng le ta helai dor hi mani spoon Asian fusion ti hi mani loga mani han ti la January velan honta hon khan ni tang ka se ti full over no tan pengen menu en chinang ngai tlang pui dang dai em lo chuan khit lai VCU tin ziak pia tukver pahnih khi ka awmna ania ka view hi thasin ina chuan tia phei hianin kan university library le class ho kan lang na khalo ni le ngal mai a chuanin traffic a sena ma ro chu motor kal a awm thlawt lo awangin ka kal lui dawn tho tikhan da kar khat vel hi zantin ka kal kual thina tuna ka kalna huwa khan chak vok loin ka tlan tlang puya ma ro chu vain chu ka hruai du cheu awangin ka tlan talo ani chuan lu dawnin ID hi ta hian kan tep zewa chuan ta hian tilea hey how are you chuan kutsil na tur hi lo awm tlang pui kutsil na tia hand sanitizer chuan